Chairman leh bialtu mla kan Deputy Speaker zau tak te, kan lungrualpui kan block huam chhunga mi leh kan thenawm block atanga min rawn tawiawmtu zawng zawng te inzavaiin chibai ka buk chauh a, hetiang tak hian min lo sawngbawl ang tih kha ka ring lo va, a hotu thenkhat te nen kan thu fual anga eng emaw sawi ngai. An tih te kan sawi tlang lek dawn emaw ka lo tia, Mara chu hei in hna te thulin heti zat hian min lo tawiawm a, in zahawm ka ti a, kan ti ta laileng hun pawh kan rem lo vang a, a tul angin kan hun kan hmang tlang turah kan ngai a, tin ka thu. Nia hei kan van nei a, Pathian zarah. Pathian malsawmna kan dawng a nichin a kan ngaihthlak tawn khan eh kan sorkar ina kan tih hmasak ber chu inrenchem a nia. Bangla te, motor te a thar tih loh tur, parda te, carpet te a thar tih loh tur, a hlui mnf minister tena an lo hman, an chhungkua tena an lo hman kha A tul ngawih ngawih ni lo chuan thlak lo tur kan tia, motor te pawh an hman hlui kan hmang vek a ni. Kei pawhin Chief Minister hmasa hman hlui ka hmang vek a ni. Amaherawhchu chu thil rate a lo sang zel a, kan officer te pawhin a an entitle kha kha an entitle a kha kan ti danglam chuang miah lo va, amaherawhchu an entitle motor kum nga kum sawm vela an lei a kha tunah chuan a man a sang vek dawn a ni. A, a khati laia a man ang khan a lei thei tawh lo. Chuvang chuan kan officer zawng zawngin a an entitlement motor an leina tur pawh hi tunlai retin kan tihpun sak vek a ni. Chutiang chiah chuan kan Chief Minister motor pakhat ka chhawm kum 15 chuang lo ni tawh tih hlei thei tawh loh kan buaipui ziah mai a kha nam chawp te ngai kha. A thar i lei ang kan ti a, khami an leina pangngai company te siam tho kha kan lei a ni, company dang kan dawr lo. Amaherawhchu kha company khan khatiang chiah chiah kha an lo siam tawh lo a, a model dang deuh an lo siam a, chu chu tunlaiah chuan hmana kum 15 kal ta a ret ai chuan a sang lo thei lo va, company ngai Chief Minister hmasa ina lo hman Chumi te siamtu company ta bawk kha a ngai kha kan lei ang a ni. Motor man tawhah chuan min ti huai huai mai ni. Khang te kha a ni chuang reng reng lo. Khati a nih chuan kan secretary, kan director zawng zawng pawh a hma aia motor man chauhah tawhan chuan ti ta ilang a dik bik lo ang. Mahse a to vek dawnah chuan pawisa pawh kan pe tam zawk vek a ni. Chutiang chuan nia nuam kan va tawl hran pah kha a ni lo tih te hi kan sawi fiah duh a. Tichuanin kan facility hi a zat vein kan ti tlem a ni. Motor kan dawn hrin pawh kan dawng tawh lo a ni mla ten. Tiang chuan keimahni kan kal hmasa kan ram economy a chhia tih kan hria a, kan inhrek hmasa a ni. Tin, kan tih leh hmasa ber pakhat chu corruption chungchang a ni. December ni riatah sorkarna kan chelh a, thla khat a ral hmain December ni 20 bawr vel niin ka hria, tah chuan CBI kan ko lut nghal a ni. An ko lut lo an ti chen a, kan ko lut chiang khawp mai. Sawi tur dang a awm lo, an daw a ni ringawt mai ni, an ko lut lo tih hian. Khat atang khan kan ko lut a, vawiinah hian CBI hnena chhui tura an ti apiang chu kan phalsak zel a ni. Tiang chu a ni a. Tin, tun hma chuan Prosecution Sanction Chief Minister hnenah an dil thin a, an huat zawng deuh chu an lo phalsak a tikhan an chhui mai a. Anmahni mi leh sa leh anmahni te eng emaw an lo neih chuan Chief Minister in Prosecution Sanction a pe duh lo va, mi corrupt pawh an inhum tlat a, tiang avang khan corruption a phai thei lo a ni. Kei chuan a tir atang ka sawi chu tu party pawh ni seng kan mla kan Minister te ngei pawh ni sengin Investigating Agency in prosecute tlak a ang ngai a, thil sual tia a hria a, prosecution sanction min dil a nih chuan tu pawh ka pe dawn ka ti a ni. Chuvang chuan prosecution sanction min dil chu ka la pe zat zat a. Kan mite erawh chuan la tel lo a vanneih thlak a, an lo tel a nih pawhin ka pe dawn tho tho. Inhum kha kan tih tur a ni ve lo, an dik loh chuanin an tuar mai tur a ni. Chumi a zarah chuan corruption hi a lo tlem ta em em a tunah hian Mizoramah. Tichuan India rama state zawng zawng leh UT zawng zawng ah tu state hi nge corrupt lo ber tih Niti Aayog-in a rawn tar chhuak ta a. Pakhatna chu Lakshadweep a ni. Lakshadweep chu khawkhat lek a ni a, UT a ni ve a, mihring singsarih vel an cheng a. A te hrim hrim a, han corrupt teh chiam ngaihna pawh awm lo ni maithei. Chu chu pakhatna a ni. Vawiinah hian India rama corrupt lo ber state pahnihna kan ni hman a ni kum hnih chhungin. Hei ringawt pawh hi thawk hawkna tham a ni. Vairamah kan missionary te an awm a, Pathian thu an hrilh a, Mizoram an rawn thlir a, corruption a nasa lutuk a, kan rawngbawlna in a tuar, miten Kristian nih an duh loh phah an ti a. Vawiinah chuan miten Kristian nih an duh phah na khawp turin he mi reilo te chhung hian zpm sorkarna hnuaiah hianin India rama corrupt lo ber state thianghlim ber pahnihna kan ni han kan han ni nghal mai thei te hi a hlu em em a ni. Tin, budget-ah thlai thar lei nan dah loh DIH dah cheng khat mah a awm lo an ti an ti a, a awm a niang. Hemi zawhthing leina ringawt pawh hi Vaibel chhe 140 vel tun hian kan pe chhuak tawh a ni. Tlangmawi khaw nula chuan amahin nuaih 25 man a lei chhuak a ni. Tunah hian sawhthing man avanga Sawhthing Ching Society te zpm unit pawh ni chuang lo, a society ten eng emaw zatin lawmthu min hrilh a. Chief Minister Relief Fund ah te an rawn chhung a, a then phei chuan suit te min hrui sak a ni, Sawhthing man atangin. Kan khua hi kum za chuti zat a upa a ni tawh a, kum inang reng reng a kan khua pawisa a luh hnem hi a la awm lo. Kan thawhlawm, kan Pathian ram pawh hi tiang khawp hian la sang ngai lo ten ti a ni. Chu chu kum rei lo te chhungin a thleng a ni. NLUP ah engzah nge min tiam, engzah nge kan dawn? SEDP ah engzah nge min tiam, kum sawm chhung khan, kum 15 chhung khan engzah nge kan dawn kan hre theuh. Keini chu kan thutiamah kan ding a ni. Tunah hian zpm hi sorkar ta lo ila. Sawhthing chingtute dinhmun chhiat zia tur kha han suam tawh teh u. Cheng sawm pawhin hralhna an hriat ka ring lo. A tawih dawn a ni. An hriat pawhin cheng sawm bakin an hralh kher lo ang. Mahse cheng sawm nga kan pe vek a ni. Nakumah chuan a ret a that an beisei a ni. Sawm nga pela hralhna tur an hriat chuan an hralh vek ang a, sorkar chu kan lo inkuangkuah ve tawh thung ang. Amah chu he kan policy a that em em na chu kum chhiat kum a lo awm apiangin chawhthing hmun a vah lai khan chem a tah hriam lai khan 50 aia hniamin a hralh dawn lo tih a hre tlat. A market a hre lawk, a rate a hre lawk tlat. Dawrkai zawng zawngin an thil zawrh rate an hre vek. Mizo sawhthing zuarin a rate kan hre lo reng reng, vai hnenah a rate zawh chawp a ngai ziah. A lei tur hnenah a dik lo tur. Tunah chuan zpm sorkar avangin a rate kan hre sa ve ta. Chuvang chuan 50 aia hnuai lei duh kha chu eh min kal pel rawh, sorkar hnenah ka hralh dawn kan ti mai dawn a ni. Chutiang chuan a processing unit te pawh hi kan din chho mek zel a. Tunah hianin hmun 60 velah a slicer hi kan pe dawn a, slicer kan pek rual khan a dryer kan pe vek nghal dawn a ni. Khami khawl kha sawhthing potential area ah a lo awm chuan engemaw zat kha a dry form in an hralh ve thei tawh dawn a, rel a lo chhuak tawh bawk a, a pulung pawh hianin mandi kan thleng thei vek tawh tunah chuan a kum harsat lai ber kan paltlang tawh ah kan inngai a ni. Tiang chu kan kal dan nia ni chin a, kan Deputy Speaker in a sawi ang khan mahni lawkah kan zuk kal a, kuhva kut kan han lawm chu a hmel hlim kha nuai nuam a ni. Khati khawpa an hmel hlim khulai area ringawt mai zim te a Vaibel che 50 chuang kuhva an lei kha an la hralh reng a ni, a aiin a tam dawn a ni. He lamah Kolasib Vairengte lamah tam tak kan hralh bawk. A belhkhawm hi engzat nge niang? Sawhthing avangin kan ipte a pawisa lut a. Chuti chung chung chuan propaganda a han theh darh leh a, pawisa vang an ti a ni. Pawisa vang an ti a, a vang tak tak emaw kan ti ve ringawt. Pawisa hi a vang reng reng lo. Kuminah hian kumin tluka motor hralh chhuah tam hi a la awm lo. Kumin tluka mobile phone hralh chhuah tam hi a la awm lo. Christmas a lo thleng dawn a, kumin tluka dawrkai inhralh that hi a la awm dawn lo reng. Kuhva man leh sawhthing man ringawt pawh hian circulation of money, pawisa tual leng hi a tipung nasa lutuk a ni. Chuvang chuanin a lehling hi an rawn ziak a, tak tak emaw kan ti leh mai thin a, a ni lo. Pawisa hi pawisa tual leng hi a pung nasa em em a ni. Khatiang zat zat mipui ipte hianin kum dangah a lut ngai lo a ni. Khangte kha kan hriat a tha a. Tin, hmanniah Delhi-ah Niti Aayog-ah chuan Prime Minister a chair a ni. Amaherawhchu Doctor Paul-a min duhsak em em tu ka zin apianga min rawn hmu ziah chu chu a chair thung a, Prime Minister-in chair tir a Prime Minister hman lo va. Mizoram thlai thar chi hrang hrang sawikhawm turin India rama Ministry aiawh lian pui pui leh company lian pui pui, stakeholder lian pui pui, hall lian pui mai khat an kalkhawm a. A laiah Doctor Paul-a nen kan thu a. Tichuan, Mizorama thlai thar chi hrang hrang hralh dan tur leh kan indawr chhoh dan tur ringawt mai kha kan han ni lenpui mai a ni a. Mizoram avanga khatiang khawpa liana meeting hi Mizoram a awm lo a, Delhi a la awm ngai lo reng. Tichuan, ka sawi pawh a ni miah lo, ka sirah a thu a Doctor Paul-a chu. A phur ve aniang. Mizoram kha Ginger of Capital of India tih hming a rawn phuah ringawt mai ni. Tunah hianin Ginger Capital of India chu Mizoram kan lo ni a. Ginger a han tih khan mi mitthla India ramah Mizoram a lang nghal vek tawh a ni. Kan ta, kan ta neih ngawih ngawih tawh mai ni. Chutiang te chu a han ni a. Tichuan Assam Rifle te ti hian an han insawn chho a, rel te a lo lut a, hei tunah pawh Silchar atanga Bairabi thleng kha Sairang thleng turin kan ti a, hmannia Railway Minister nen kan inkawm a, thil pariat vel ka dil a, min phalsak vek a ni. Tichuan, Thenzawl Peace City kan nei dawn bawk a, Mizoramah Plan City pakhat mah kan la nei lo a, kan khawpui te chuan awm lo a ni. Hrangthar lo awm leh zel pawhin Mizoram khawpui Plan City mi nuaih sawm vel chenna a lai dil mawi tak awm. Kan thalai ten an chhuan ve tlak khawpui din kan duh a ni. Chu chu Prime Minister in min phalsak a, tunah hian a master plan siam turin khawvela khawpui din thintu company an chhuan ber te zinga mi kan tih tir mek a ni. Chumi thleng chuan Sairang atangin rel kawng a rang thei ang ber a, kal tir leh tur a ni a, bungrua vel phurh nana kan hman duh dawn avangin chung te pawh chu a Mnf hotute khanin railway hotute kan zuk be ve a, chutiang a awm lo reng reng, Pu Duai hi a dawt hi sawi leh ringawt thin min ti a ni. An biak te kha an te em an hre ve pha lo a ni, ni chiah sawi. Kei chu Railway Minister Ashwani nen zel kan sawi a ni, IAS atanga lut ve bawk a ni a. A fel em em a, hei tun atanga rei lo te ah hian Silchar chu Sairang rail kawng extension tura hi Silchar atanga lo kal Bairepui tawp thin kha kan pahnihin kan hawng leh dawn a ni. Tiang chu a nia, chuvang chuanin heng hi a hlawhtling chho zel a, tikhanin thil hi Kan tih theih loh tura kan ngaih kan ti chho thei zel a, tah chuan inthlahrung takin Home Minister hnenah BSF ah hian Mizo thalai 300 min laksak te ang tia a aw mai a, nikumah khanin rawn la dawn a, 300 hi a ngah thei reng reng lo mai a, ka thin hi rim ang reng khawp a, tlangval heti zat kan awm a, BSF a lut a that teh reng e. Engmah thawh chhuah nei lo, chhuah dawna ka nu pocket money tih BSF a tanna chang hre miah lo mai kha 300 kha an hlawh khat zawk reng reng lo ni kum khan. Kuminah chuan a han au deuh a, Kuminah chuan kan hnawh khat thei ti tih ta a, a lawmawm khawp mai a. British Army ah te pawh engemaw zat kan thun ta a. Chuan Territorial Army Battalion kan han dil leh a, min pek phal pawhin ka ring chiah lo. An dil ve ngawt mai a, sawisel awm reng reng lo min pe leh mai ni. Tunah hian hei recruitment kan ti mek a, chung te pawh chu nula te pawh lo inring rawh u. Tuna mi kan lak ho hi 150 vel kan la phawt ang a, kan train ang a, nakumah an rawn chhuak ang a, chumi zah chuan a dang kan la leh dawn a ni, battalion a full hma chuan Mizo hlang hlak tur a ni. Hengte hi a tha em em a ni a, a lawmawm khawp mai a. Chuvang chuan kan thil tih tam takah hianin Pathianin Central hruaitute thinlung min hawn sak a, tiang chuan tunah hianin thil tha deuh deuh kan han la chhuak ve thei zel a, kan thawk muang a, min nawr reng a, hei thawk zo ula leh pek kan pek che u an tia, kan thawk zo thei si lo. Kan inkohkhawm, kan inhau, kan innawr kha ti reng reng kha a ni a. Tichuan nilengin niminah khanin dar khua leh chanve atanga dar ruk thlengin kum 2047 lo thleng tura Mizoram dinhmun tur kan duang a. India ram hi 2047 ah kum za a zalenna a ni tawh dawn a. Chumi tur chu India ram pumpui kan inbuatsaih a, state tin kan in el a. Chumi tur chuan nimin atang khan Department tin hmalakna kan ngaithla kan sawi tir a ni. Chumi hnunah chuan keini chu khawvelah kan awm dawn tawh lo. Amaherawhchu vawiin atang hian a bul kan tan a ni. Kum 2047 a Mizoram thlen chin tur target tunah hian kan siam sa vek a ni. Saw ka hma lama eng sawi hmu em? Tiang khan pawl an tiam chin lam panin ka ka kal hram hram, ka tlan hram hram a tiang khan target neiin tum mumal neiin he sorkar hi department tin hi a kal tawh a ni. Amah chuan a tla chawpin tum mumal a awm lo. Tunah chuan thlen chin ram target neiin kan vaiin department tin kan tlan ta. 2047 a Zoram dinhmun tura kan buatsaih hi a nuam ngawt, a ropui ngawt tawh ang chutah chuan. Dik chiah chuanin kum 40 vel party dang an sorkar a, kum 40 vel chhunga kawng an siam that theih loh kha kum hnih chhungin siam tha turin min phut tlat mai ni. A har ve bawk a ni kha kha chu. Pawl ruk pass BA exam tir ang kha nia. Chuvang chuan hei thal hi kan hmang ve chauh a nia. Pathian zarah kan tram kan man tling tlak chuanin Zoram kawng hi chu tha khawp tawh ang. Chu chu nei hun te pawh hi a awm ve deuh hi a ngai a, kha leh chena an tih theih loh ti tura kan han innawr vak mai thin te, heng te pawh hi kan lo let thiam ve te hi a ngai khawpin ka hria a. Tunah hian kan sorkar hnathawk te hi an tha em em a, an phur tlang a, ih sorkar ina thil thil tha tih duhna thinlung an neih tak tak hi chuan Vawiini thlenga kan mla, kan Minister eirukna leh hmingchhiatna nei miah loa kan la awm hrim hrim te hi kalphung thar chu a ni ta a, buhfai bukna an dik ta ringawt te hi kalphung thar a ni ta a ni. Chuvang chuan hemi moral reformation tunhma chuan sorkar atanga thil dawng turin ruling ah hreh chung chunga va inpek ngai te chu ngai miah tawh lo. Khatiang te kha nia thil hi thil thar a tam tawh zia te hi kan hria e, buhfai buhhum thlengin kan han lei thei a, tiang chuan kan kal chho mawlh mawlh a ni a, tunah hian development project lian pui pui hmachhuan mek kan nei a ni. Chung te pawh chu kan sawi vek hman tawh lo vang a, marawh chu project hi kan ngah em em a tunah hianin chung chu Chief Minister office atangin dashboard kan nei a, ta tang te chuan a vaiin an thlen chin te kan bihpui thei a, a chak lo kan dawm nghak. Department tin hi an Minister nen a khat tawkin ka kan kual reng a, meeting ka neihpui reng a. A sawt em em a hei hi kan Minister leh kan official ten engtikah nge min rawn tlawh leh theih dawn an tih an nghak hlel a ni. A chhan chu review meeting kan neih hian kan khaw thim thap zel a, a hlawk hi kan ti em em a. Kan hlim em em a, phur takin kan ṭin ṭhin a ni. Mi thil tihsual va hmuh chhuah tum kan ni lo a, an harsatna solve tuma kal kan nih avangin he laia a field level-a awm ṭhin te khan an service chhunga Chief Minister vawi khat mah be phak lo te khan tunah chuan dawhkan pakhat kilin an harsatna min hrilh thei tawh a ni. Chutiang te chuan thil kan ti a, sawt khawp mai a, a sawi tur a tam a, kan sawi seng lo ang ngai ilangin tikhan mipui lam chanvo te kan pek ve tawh te pawh a tha nge ka lawm e.